thil tu te in zawa in ASEP General Headquarters Aizol mingin chibai kan bu ka cheu mania mulukol chungchang an hlawom lem lawani heng te hi ahun bia ron thleng mai thin an ni ti thu te kan han soi nial nual towa chumia chuan zona engamo local bel nual awangin ti hian han soi fiale lo lo mai langin a tha in kan thria mulukol te hian hrian keng duwa ran te pon thi pha vak vak fowani ti te zona alo kala chungang te chu kan chang vek thiam ho lowanga amai ro chu tlem han soi fia a tulin kan thria ani kan thria thawangin mulukol te chu sathi ag an nia ram hnuai thian fai tu ani ti te pon soi thina TV channel sang sanga te po kan enanga tin ran thi troi omna huna te po an kal thina ni a hria kha an mani ken lam ni kher chuang lovin ran hri te lo len khan ran thi ten lo tama ram palai lenga lo thi troi mai te an tam thina khang huna khan an cho tama wangin mulukol kha an vakal ta thina an tlaina hun an cho ei tur tamna hun akha chu a thian fai tur te point in ti te ang an vakal thina a hria kha an ken lam ni chuang lovin khang hri a len na huna khan thi ran thi te le ram sa thi te lo tam thina wangin khang kha an pan ve jok thina ni ti hi kan riat fo a tha ni chu wangin mulukol te hi lo om chin chiana emo entir na emo chiat na ron thlen tu tur entir na emo ani lova lau tur ani reng lawani ti thar le ila an hun bi te a mun sang sanga kal kuala pem kual ve thin an ni awangin Mizoram te po an non tlo ve thin an ni ti hi thar le ila an local ani point thatakin lo en liamila an kal liam le mai don ani ti kha kan siat a tha in ka sia engemo tlat anga kan ngai na hi bo sela hum hal tu ni turin in bo sayang ti in kan han in som thar le du ani